rangzet mai hian an dinga an zuang hal thuaya sipai pahni omna achanga mishing chen vela an tla a chu sipai te po chu an phu ve dora ma se an silai chu an lek rem thuaya an lan lek rem chia lo deuh chuan chemte ha a se tang pahni te chuan an kut le lam le lama an mana an chemte se ko chu an hmangang ti hlau chuan an chang fana kidi chuan a tira chuan a bitum pa chu a bo bet nge ya ma se re lo te a hnuai zo ka a omle tamaya kole swal pa po a chak kher maya akut a chel lai a tha chuan chu pa chuan khoi ve theidon hian a shetlat maya thil dang a om thengang lo ti a shat chuan a chemte se ko chu a titla a akuna a phong lama a zuk se le a ti chuan a ha se ko chung chuan Russian sipai dula chuan a vit tangat ngat maya nakina chuan uk atia sipai po chu azal taraya kidi bo betu chu anung lama awa vit le ngal popa ti chuan an silai ken pa ngai chu an ken tira anom na chuan minung pa ngai angin an om tir le a rang zetin an tlan san le ta a silai re chi achang khan an thang re to hle maya delta ni le ni na flaming te pani chu an lo ngai chalo hle to a tuna changa ta kar chan ve an lo kir lo chuan I han lamang an lo ti to a shing meleng tan hian ni tin na hi avalo ro pui tak em na awang te mangai na awang hian mi tam tak an tham ral si chin Berlin ko na ozong chan mi anilo thi na laka in veng the mi huai sin ra rel thiam wen ko la te ang tan lo chuan wen ko le ki di chuan ninia flaming le del doni te omna an thleng thata a nina flaming chuan hey ki di in la dam mo ka fa han lom tak em atia ki di po chu hlim mel tak khian abungat ngata ko la chuan nula te hi du sakma sakzel tur ti ani boka milem ma lon tir thei chuan an mani taksa pon lon tir thei nge yang hun kan nga lo kher maya han lon thwai te o atia del to ni chuan lo tla hlum pal po ni ila kan chan chen khati chuan club mun chen khata tlei ti ri doinan ka bial nu in fam khwa min chan san te si a kanun khwa a har nge yasin min hnem la o min hnem ro an la ron tenga an hmangai na ti thuk tu le ka kan chang don si a lon po ka chak lo kher mai fiam thu mel tak khian an ti a maseni na flaming le deltoni chu an lon chho ta ngala rin ai ma in an lon chuak ranga kola le kiddi te kham pang chan ve ve la an lom lai chuan nina flaming le deltoni te chu an che ta twar maya an thabar ti hi asia trenga kham an han kai che chuan putar mui mul chuak bum mai hi pu ka chang chuan alo chuaka kola chuan kiddi hne na chuan kanula te chu an va che na sa twar ve pangang an muta em ni chu nge ne rule te an mu atia kham ko an la lon chuak ri si lawa han chang nge na po a om si lo chu putar chu an lian kher maya delta ni le ni na flaming te an che twar chuan puk lama chuan alu chhole ngal de ya kola shui zem po lai chu rang tak khian aron man zot zota ti chuan kham ko po chu an lon chuak ta a delta ni le ni na flaming te hlaw chu an lo let der maya an khur chor ngala kola chuan delta ni chu azuk ko a kai tho atuma akuta azuk khoi che chuan delta ni chu a chele ta chota kola chuan engma hlo tur om hleinem hei ibula ke wen kola ka omalom atia kidi po chu alon chuak ve ta a flaming chu avakai tho ve a flaming chuan solai pu ka changson putar un kher mai lu chuak war vo to hi alo chuaka alu le ta dei mai tharau hi kala mu ve lawa tun che hi ka mu ve na ni atia kola chuan nina flaming tharau lu chuak phei hi chu an hlom le zwal bi ka sin an kol em to maya tun chuma in tharau mu phei hi chu tharau zinga po hwai ber pola soini a chu wangin ramril kham pang pu ka po amai na chet ngam hi atia a fai fok zi ngala Mr. Tony chuan Mr. Call tharau hi enga mai tin nge hlo pui hlau ve na nge atia call chuan ram hwai mo tharau mo hlau man kan ni lo hi kan ha tho tura hian hlom tak oma tin ke ma le hi hlom ro pui ber kan ni a kan mi han tha chin te hi mi hwai sen sarkar khatin a chhuan vor le hol lord te hi kan swat mi mai si china atia call chuan puk lam chu apan chawa a chian te hne na chuan ti khan lo om lok ro kan chian te an ni lo pal ta kin in van doi palange ke van doi ngai ho lo hian kan in fil photange atia nina flaming le del to ni chu an phok sha maya kidi po chu zoi deuh hian aron chonga kan en suyenge ti chung chuan kham tlang puk lam chu apan phei ve ta a
pu ko tlanga chang mu thei to pa hian USA ex department ti hi an lo zia kal maya college one ex department mi kan ni number 666 wing call kan ni ring fiak chak hian ati a chu chuan puk chung chu a khok rum ruma olian thum tak hian lo lu zero impol te kan ni alo ti a chu vele bang chu a ron in hong le a alo eng war maya khon war eng zet mai hi an lo chia putar pahnih hian rel kong le aram map le a local dan tur hi an lo chui duna kole chuan kan chante pahnih pona an lo ma lo lu ve cha ang atia chu putar samchuak bum mai chuan ron lu tir thai thai ro chu ti lo chu a hlom manang zan in tlai dar nga rel a local don lo nak tu tlai dar nga zo ka ni don atia nina fleming le miss del toni po chu an han kawa an local pay ve ta chulaya an department mi an lo om chu mak an ti hle a del toni chuan puk chung an lu che chuan American sarkar alo fa hanro pui tak em kham ko pu ka ram hwai ang pui ta poin na an lo thok chin ani hi Hollywood an nuam tol satlia vek zong kan lo ni lo hi atia nina fleming e chuan kan ram hwai mu ve te la chu ram hwai pasal cha te an lo ni si a mu tu te po kan pasal cha ti na ni mai ozang ang vek vok hian atia chu putar chuan akor chu an phela alu chuak po chu ada thlata chu ta tak chuan del to ni chuan ka rei thili kan va lo she phalo tak em putar lo chuak satli amo kan lo ti te hi tlangwan mel chaset zuk lo nia Shakespearean thil engma hi an lan dan ang ringot thi an ningai lo ati hi alo dik che hi mole noi chung hian an ti an chaka me pakhat lo om ve chu an en chuan khai dia thian an lo hlinga an lo thlung hi alo ni del to ni chuan kola hne na chuan khi mi shat ngaim ni ati kola chuan o nam pui ni biak fo chin kha Kikilom East Berlin kan headquarters Ziaktu Captain Donald chu enga modik lo na thilani lo vek le amit siam chopa khian kan thuru Putin kan shatlat maya zote in sa zu aman tur ni tia kan thu thon kha an lo chang dei to ni he tuma in biak re lo tur ni tin kan chong po khi a omna khian a rilut theilawa a omna le kon omna in ka la han chong ri amo ri reng dan na da ani atia chu putaranga lo in che chu ko la chuan Milton ani ka ring ka sha swal lo chuan atia chu pa chuan ni e she swal la ve atia chu pa chuan kham ko tlangain omlai khan Russia se paiten an lo clear chu khan ki sha an rele ta chat maya chu wangin film khurangai to via wang an se pai panhe te an thi ti an shat vele helai vel hi an ron hwal dona kan thil riman na khwan khulai khu aman tlat lo maya Berlin kho chaka chung tin ti le office tin ti khi chu kan man veka atia an biak lat na ruk dana chuan ko la chu ashwai phea tin Dr. Hena in omna le Dr. Vona Captain Donald ta mit siam chop thathum dana lo check chin tu omna in te chu an me pachang te chuan a entira tin real lo tlan dan tur le an lo nga na hmun tur te chu a entir boka tin Russia spy number 1 Jerry po Berlin khochaka om nge an shat dan le Dr. FL Hana po Berlin khochak khoilai ina emo la thukrum nge an shat dan te chu ashila Berlin a changa tho na emo rel emo long emo chwak reng aru ka an check vek ziate ashil boka tin rel lo tan tur chu apoi mo tur zia le Russian spy Jerry Hopo ama atel lo po in pui tham fe chu an ron chuang nge don ti an ren lok dan tele Russian en thatu ten an ni ho sol silo kai vela chuan an om don ti an shat thu te chu ashil vek boka chumi zo chuan ki ti te del toni tele ni na flaming te omna chuan an pheya ko le chuan tuna changa minute som vela hian Russian ho hian miron hwal ngei dona chu wangin in tur kan nei te le ei tur kan nei te chu ein inila in rin po hun chan to hle mai atia Milton chuan abula thil zel chu an kai phara khumzau tok tak nuam fe mai hi aronim phar dora an pia lung bangsira thil lo lor do chu an pot le champagne in tung chat mai hi alo tol chuak le chu tiang zel chuan thil in zel satli amo an ti te chu han khoi hlikin chutna nuam em te alo ni in do kan moi fashana te alo chang te zel maya nina fleming e chuan helaya hian nightmare hotel an lo son ta ni mo atia delta ni chuan chu ti chau em ni hei Buckingham lal in helai khama hian alo omreng so kani om hi lal chung kwa in party kan nei ani ber sok om hi mole atia Milton chuan champagne chu an sema ei tur lampo alo nga fu maya ti chuan an ein an in tabang bang hloma an rila cham hlom de boka an du hlai hle mai chutia an chante an rui to dewa an chong lai chuan win ko le chu chung lama aluta
chung lam atang pon na chwa na ruk an siama chuan a chwaka en hlat na chuan pon lam pang kham ko te le an pia tlang pong Russian ho duty na lam te chungun fe mai hian an thlira mi pali velin mi ruang zon ni om tak he an hmua an han en ngun chuan an lam hoya silai hmor ni om tak lo ther fur mai hi an hmua ma se pakhat ma apuak ri si lo an zon hnuai lama chuan thilri ring vak lo hi an sheta a kola chuan mi chen khat an omna lama an lo lona an pi ami te son chu mi te lo thlen chho vele puk lam chu aron kap ton ani a ring ta a zanina kanin baidan tur chu arap thak deuh don ani hi kham pang khel thiam deuh ko wa lo chana ngayanga tin lo tha sen ani don lawa puk chunga changa lo lam bun te po angai nwal don ani hi atiril ruwa chumi zo chuan a thian te zu in na lama chuan alo pheile a an zu in te chu a in puya kidi chuan aron pan hnaya thil lo om thei omem zoi tak me cha ho sha to tur chuan an ti a kola chuan engma thil lo om tur zong om lo ma se Russian se pai ho nen zong kanin khoi deuh don zong ani an tum e mai Mr Milton nen kham thlang chia khwan kan lo bokanga nangin helai lungpui phe na chang hian ilo tlir bokanga alo kalapiang an om vel chung lama chau ilo kap don nia ika man lo lon tlang tur ke nin kan nem thlaze langa tuma an kai man em lawang tin an tam deuh dona kan hno thlaseng kher lawanga khimi ko top sira khian lo lambun le na tur oma chuta chang chuan dal tani le flaming in an lo lambun le anga ke ni ho reng reng tlan lu achul chuan x ring takati zel ni se chuti lo chu kan nula te hiamin lo kap palange he pu khian tlang le lama son chhuana aneya chuta chuan kan tlan chuak le anga ma se tam tok tak kan tha lo chuan heng ho hiamin ti boy zui dona tam tok tak khan that photila an mi ruang te an hlom du nge dona chung vel ti nan le ho tu lama changa thupe khan dil vel nan ni hne ni thumlai adu dona chung chung chuan rel po kan lo man dei to anga ti chuan FL hana le CBW70 po chu kan hon thei nge yang kan kal tuang don fu e tuna nang chuan captain Donald te so kan omna ko top lama lo wada te atia kidi po chu akal ta kala Milton e chuan inrina hun ta tlat mai kan thlang lo ka Russian se payanom to kan riman na chiaw le ta atia ko le Milton e chu kham ko shu la chuan an bok ngal thopa flaming le daltoni po chuan an lo lam bun na tur chu an thleng chove ta a Milton a chuan kham ko tlang a hian mel ma kala swal ngai che lawa chu wangin kham ko man dam po ka thiam kher lawang ma sen nang ka bulei om chuan ka sam lo ve rongot mai song ani a engke ma men ngai tha lo anga yang atia wen ko la chuan tle mena champa chu azam deuh ti asya a ru ti pau khau nan le ti hwai sen nan kan taksai kham ko phena da reng tur aninga tin mel ma an lo kai don chi a silaya min ka nan a bichil to lutuk ti shat chia ke a to thak zung tur ani rongot maya thil mol takani kan ti tur hi atia a ke chuan to thak dan tur te chu anzira kidi po omna tur lung phe na thleng man lo ti chuan Russian silai chu aron ringhal ta dot maya silai mu chuan kham puk tlam vel chu adeng ngun ta tlau hle wei ko la chuan ring takhian kidi chu an awa kidi man mo ro mel man che chene I mun pan ro I silai mu kharen deula pakhat ma sen thon lo tur kham ko wa lo kai kan to thak man lo chuan lo ka pangche fit thum aya hnia ma silai lek reng lo tur chuti lo chuan ipol te min sai palenge kan taksa han vitamin le protein ma mo ma se silai mu jong kan la ma mo ri lo hi anti a kidi po chuan ke in ringe tham takhian anti ve a Russian se pai tlam phe na om te chuan anon kap ngun te tlau hle maya ma se kham ko ba chuan Russian mel reng ala lang ri lawa wein ko la chuan chian ta ho chu an varon dak chuak har em khwa po har thei don lom ka kutle ka ke te hi in swal cha kin an sa hal hliam to si an ti a chiam pa Milton chu thamwana tum deuh renga Milton chuan Mr Call dang hi chu in do na chhum pui zing a cha po le I hlimani om hi mole an ti a ko la chuan ka pian tir po hian silai chu om se min char tu nar si ka kap hial om asin ati a zafe hian an nui hewa chuti lai tak chuan an pia kila chuan sipai strain gan king lian tak mai hi alo lor zok maya kola omna chang chuan a hlat dewa wangin bok khup chung chuan kola chu atol pheya chu Russian sipai chu a oma a keding lam hian a tlo bur maya chu pa chu a out to ra khama chuan atla hala kidi chuan iti chakher mai hlim o tak hian aron tia Milton apo azam lo to hle a kola omna chang hlatok tak dinglam kil chu mel maron lon chona tan rim chang om tak oma chulam chu apan phei ve ta ngala Russian sipai hau tlang phe na changa puk ron kap tu te chuan an kap ngun zual sawa
tin an kap chung ta tol tola ko le chuan kidi in ring to ro le an ron lon thanem do to ti an silai ka dan hmanga langta ati a kidi chuan ke in ring renge ui chau fa pa ho chu ron lon chin te se ha tak an lon cho na lama khwan ol samzetin an chuk phok donia an tia milton apo achong show ve chan ta hle a ka zon vela chuan Russian ho an ron ri chhonak nak mai an chak lo te ang chu an ti ve a ko le chuan American tlangwal pathum che cho zong to kan khir ve hle ang atia achong zo man che ati chuan Russian special fe mai parokhi kham ko tlanga chuan an ron dak chuak chuaw maya an hmel han en reng chuan an rum ti hi asiata ma sanga Russian mi huai sen thlan chua ko sex an ti ni om tak an ni a mai tu ang piau pau nar ngul sei pui mai chuan an silai nen chuan puk chu lu an tum ru kher maya ko la chuan abulami chuna zet mai hian an tloa chu pa tlari chu kham lama chuan ari thatwar twara asila in kham ko adeng ti sha tur hian ari po achang milton apo chuan alo tlo ve a ma se atlo pa chuan kham tlang aron man le a kham tlang man na kut chu zuchut atum lai tak chuan abula Russian sipai pakhat chuan milton a chu kap tur hian atin dona chulai che chuan kidi chuan aron kapa Russian sipai chu tlutur chuan a on ta twala tlurang lo palang ti hlaven milton chuan an nam zuya ko le chuan pakhat ato thlak zo chuan midang pakhat lian tak mai hi awazwan le ngala kham tlang chi achanga a hlat to awangin an pahni chuan an tluna a khama chuan atuma ma chu an tu thlalawa chu pa chuan ko le chu aron zwan ve a asilai po alek thei to bi khek lo ko le chu kham tlang lampanga chuan atu thaluya chu sipai chuan azuk bo chia ti chuan ko le chuan a ke rang zet hian an sepa chu Russian sipai chu kham lama chuan kham pang shu thlasoi she hian atla thlata a midang pahni te chu kidi chuan alo kap man boka an tlutur tak chu an pahni asilai kom chu ko le chuan an man kopa anorta a milton e chuan aron pui thwaya an pahni an hanchan chuan Russian liam tor pahni te chu ol takin kham lama chuan an nam liam theita a ko le chuan ring takhian milton nam chak vak su kham pang hi shu thangei ro se ti chuan an thian ti tha hian pali panga tha hen mayang ati a kham pang shu thangei chuan an nam liam thlata a reitok tak chung chu rala chingin ron kap tu te po chuan an ron kap talawa Russian sipai ron dak chuak po an om ta hek lo ko le chuan kidi in rin angai to lawang mel ma ti hian min beile dom po in khowar lam dar ni vela chaw ani min beile ang Russian sipai te training chatak an nei ani ti shatring turani a khowar do na mi mulai va chon he sipai puitling ti dan ani a tin thim lama mel ma buk swam hi a hlotling du viau bok chena chumi pahne chu sipai training chatok nei te min be dan ani a tuna cha champagne po muang takina in le thei tong khi kan omna po kan chaktlang chip thingsar phena chingin thlain aron mel kwaw to khi ati a delta ni le ni na flaming it kha vakola thlaeng party po kan nei manang ma se ikal phein xt thengel swang che chutilo chu flaming I khan du taka a fo chin mui kha silai muin alo sai sia mai turania anti a kiti chuan I thupe kang zelin ati a akal pheita a pu ko top che alung banglo om chu an kika x ati a delta ni le ni na flaming it chuan Russian sepaitan on luta emni waisen o tak khian an lo ti a kiti chuan otham ang chel chol hian lut top nang ati a flaming it chuan ani engei ti don ati a kiti chuan indo pui pakhat na a American kan chaka chuchulom kan tuma kham tlang zola son thleng party nei kan tuma nangni po fatua kan som nga le chu kolan champagne thuma leidona eitur po helayan sor piang ron keng hal ro ati a delta ni chuan ani le indo pui pani na hnayem ati a kidi chuan khowar lamdar ni vela di de chu thleng dona chut lok zong ani lom eila inila nakto ka kan boral mai theisia ante china ni lom ni kha antile a delta ni le flaming de chuan eitur an nei ang le champagne thum chu an ran la a ti champagne khat le eitur chen khat chu captain donald te chu an pe ve ngala heti lai hian donald te hi khama changa tlang le lama chwa na bul lungpui in kara khai diatin an thunga thladit tir lam chuan an omna kham tlang bul lung chhor do zol chu aron chun rui to a champagne chu an ina tin eitur an nei te chu an eya kol chuan akut dinglam hian del toni chu akwa kan pi le pute America Civil War laia chimlam mi le marlam mi I holawa an han in sam bur te khachu
alo varap thak om em helai kham panga Russian sipai pali panga le kan han swal po a hau tak ve hle si a ati a delta ni chuan chanchim bu Ziaktu kan ni lai kha chu ni se zanina kanom dan te ngai nom tak han sia turani a Berlin dai sol si lo kham panga pasal chate ti te in athupui han siamila khoi lai chanchim bu emasongin to devin an leidu mayang ate a kola chuan ke chu a Ziaktu ni ai chuan ati tu ni ka chang zok fu chena CBW formula kan hon hona muang changin Washington khopuya elaziak donia hlim tekin zanin hi han mang phot ela Mr Milton akha ilo lungleng viau mai palange naktu khovar dona mel ma to thlele tur hi ilo om hau lo mai palange anti a Milton a chuan kichu ka ngai to om lawang ma se kan bulami te hi ani zokhi ati a anbula chuan flaming ile kidi chu zoikte ati ti mol mol ni om hian athim dawa chuan an lo infop mol mola kol chuan an ena hei nang mi pahni in ru kan tompui lek chu ni om zo ke ka du bi khau lo mai fiam thu ti sha tak hian an ti a flaming chuan tlei rol lutuk kidi tang hi chu duat ta ka han follow hi chuan na pon thok chadu chin lo an ti a kidi chuan ring vak lo rideu chep chep hian ngoite kanu pang lutuk lo ania min du em hi an ti ve a an tlem hle na a an hlim hle mai an fiam thu po a thlon lo hle hloma an ril ru an in man chak hle tlem an rui to nu chuan del to ni chuan Mr Call kan CBW70 formula FL hana mu chwa po hi engi ani a heti taka kan boy pui tak ni heti ang hian boy pui chuk lo po ni ila engti te chairman adang lam chuangin ka ring lo kan American scientist ho po hian mu chwa ve mai tum om lom ati a ko la chuan asuno chu aso char chara ani take chor thle eng po in khi kan chak tlang thingzara ron khum ta e patling ti ti po anwam to ang inti tak tak te ang miang ati a ni na flaming ile kidi te chu an sira chuan chu ro no pa in chen to han in mule ang shim hian an lo in chuk le mel china wen ko la chu New York khopui chunga club sambera po omni se aza pui om lo hle ang ti tur hian alanal faya ma se abo na akor chung malama hian chir akai dewa chu po chu aphiat faya asampo apial nal kher mai kham tlang han chet puya chuan anek dai or polang thek thok tlezar mai te chu anin om hle mai wen ko le chuan Mr Milton khove le kong tin renga a in tlan siak tak mewa Russia sarkar le America phe hi chu van sanga te le hnuaya te mir ruwa te le tuipui chung le hnuaya te le in fiam na le in ti hlim na kong chitin renga hian anin tlan siak tak mewa in dona lama phe hi chuan mutmu to man lo tak me hian anin tlan siaka chung konga chuan ke ni te hi a chhanem ngai thei tur le sul su tu kan ni ti hi sha treng tur ani a khovel hian nikin ni apan zela tuma mishing nung reng zo hau lova khovel hi engtika emo chuan lo sei sak ani dona chuminia twar tu ni ai chuan a sei satu ni chu kanin chu ani a a sei satu na na chu engmo ti kong zong tal chuan a invent the be se ani boka ati a delta ni chuan lo invent the talo sela ati a kola chuan sela ti thu kan khela chu lawang naktu ka ni chuak talo sela ti te kan swang to chuan kan a thwayang ati a kola chuan an sei chun zom zela CBW70 formula rem chwa na hi chu ol sam taka mel marama the dar mai the ani a tin the dar nan engma sen so hau taka omlawa tuna chaka kum sangli ve lai khan hetia ang man ruwa hi indonan Europe rama khian an lo ching war hle china kumsang khaza thum somle pariat le kumsa khaza thum som sari palia Britain rama makta dwai tel amishing an mang puk nak angkha he CBW70 chang hian atlentir theya tunma kumsang tam takal to akhan mishing hian tur man dan an lo shachwaka dia bolan azertir poni nge yang lalro pui ber tele lal fapa te tur mangin an lo shai hloma midang lala te an lo in siam china tin mel malal te po tur hi khoi zu tulin an lo tul china ti chuan ne na ro pui tak ram chak lo te ta point an chan pha chen CBW70 mel ma be na man hi thil thar reng ani lawa in dona kalmang dik tak ani chau zoka ati a kola chuan kiti captain donald te khawa shwai te thil kaldan elo dap chiang teng u zanin hidam chuak tlak lo te ani chuan thu kan po chat ngal thoyange khong Russian ho kan thlang kham hnuai mi te khu an omlain leng thavia mai sela a hlim po hlim dewang tin lo dik te ni chuan ak tu khowar dar ni in be na chuan
kan chor du dona sin atia kidile ni na flaming te chuan Captain Donald te chu an vashwaya khai dia tin an ron hling pheya an ron kai thlen chuan ko la chuan amit kha hi hian tuam phot to atia thil riman na magnet ang devin aman theilo nan Captain Donald ta mit siam chop lam chu an han tuam phota ko la chuan Captain Donald te ni em atia Captain Donald ta chuan ni e kapu Captain Donald ex department ami kani atia tuin nge imithi siam sakche antile a Captain Donald ta chuan Dr. Vona East Berlin ami tuna po Red Cross Hospital a Dr. Vona chu ala thok ranga sin atia ko la chuan Dr. Mitlam thiam big tang an om levem ni engetinge ani khrisiam tir thlathum dana itlo ziati kan shetenga sin atia Donald ta chuan kamit Russian havin min lak sakta a kanomna grocery door hwaya mitlam thiam hnai ber chu Dr. Vona ani a chu wangin ka siam tir tamai ani Korea Indona kamit ka hlau tak thu kha headquarters la mi te chuan in shaphatang atia ko la chuan Dr. Vanan mit chatak nei dan ti le khabu azia kha chiarem atia Captain Donald te chuan chiarlo kapu chutiang ang ka shangai lo atia ko la chuan East Berlin lama kan polten an shavek zel ti isha em vin tak khian atia Donald te chuan sha e poi ka ti hlesin atia poi ti hlesi engetinge Dr. Vananen inim biak ruk sur fo voi khat kan thuruk lo the dara mel ma sha tiri thina thamania ma se voi sang tam elo shil to a itaksai mun sang tam chandar vek angai ni isha em ti pa chuan akor chung ho le kamis ngong chu a cham kop ropa na zet thian an pota Donald ta chu azam nge mai thaphan nge turpo ani ko le hi chu omze thuk tak nei lawa chuan a thin rim ve ngai lawa ma se tuna zet chuan a thin ur ta tlat mai si ama ta na thin ur po ani lo ex department tan ani Captain Donald ta po chu a thin rim chan ve ta tlat maya Mr. Cole engma diklo na le rin omlo na ka nei lo chu ti chung po min ring lo tlat ani a nang chau po ni lo pular sena ti hialen min ring lo ani chuan nang ni khoi po ngai lo he khama hian 2 minute khat chung yang ka zuang thal mayang zuan thlak ma in fiam te i du ni pe chuan ka in pe rengalom ka dikna chu thi thlengin ka chang pe ani voi tam tak ka dikna ka sei to ma se min la ring hlel lui zela amal malin in zinga chang hian ngam in om chuan mil hlin hi phelwala i han in be te u atia a thin rim hne kher mai